bay ule tunai hian Bethlehem Veng kan oma Bethlehem Veng lui kan oma ni chuan tun video Bethlehem si lui tangin kan tlan changa chuan Republic lama kan kul chawanga chuan Republic atangin Sikulpuikawn kan kalanga khatla kan kal dawn ani Elai piang thum hi college Veng lam pan thlakna ania chuan heti lampang hi Upper Republic lam pan chawna ni chuan Upper Republic lam pan chawna hi hin Upper Republic kong angan tlan meka kan tlan chaw Upper Republic kong angan tlan heti lai hi Republic koi puyan ti trin kania tuna kan tlan kul mek hi ni nagan tlan mek na hi Republic kong peng pui mo tak mai pipang peng an ti thin kha ni heti lai peng hi Governor Southgate bulak chuak dona tun tuma chuan eta Upper Republic kan tuna chuan he Sikulpuikawn kan thleng le ta Sikulpuikawn hi Mizoram
school ning thang tak school pui an ti school sen an ti bok trin boys ME school le PC girls te omna ani a tin ang government tun chun Aizawl lakon poimo tak mai pakhat khat lakon kan lo thleng ta ni kan video te lo clear sa ka kan lom le ni kan channel hi lo subscribe sa ka ve kan lo me